Awle, chawhnu lamah chuan subject pawimawh em em mai kan han zir ho dawn ang a, Babulon, Babulon tak tak a tlawm dan chanchin kan zir ang a, zanin lamah chuan thupuan lama Babulon tlawm dan chanchin, thlarau lam Babulon tlawm dan chanchin kan chhunzawm mai thei bawk a, Pathian thu thu ni se. He Babulon tlawm dan chanchin atang hian thlarau lamah zir tur tam tak kan nei a, engvanga Babulon i tlawm ta nge a nih tih kha zir chhuah kan tum dawn a ni. Daniel-a bung hniah khan milim hrawlpui mai a lu rangka chak a awm tangka rua, a kawng dar a ke thir, a ke phah thir leh lei inchawhpawlh kha Nebuchadnezzar-a khan a hmu a, a ngaihna a hre lo va, ai kaih thiam te, dawivaih thiam te, mithi thlarau ko chhuak thiam khang zawng zawng a han rawn pawh khan a hre zo ta lo a nih kha. Daniel-a'n a hrilhfiahna leh a mumang chu a hriattir ta a, Kha rangkachak a lu kha nangmah i ni a, a awm tangka rua kha Medo leh Persia a ni a, dar i hmua kha Greek lalram a ni a, a ke thir kha Rom lalram a ni a, a ke phah zungtang 20 Rom atanga ram sawm keh darh tur a ni. Aw Lalber, he leiah hian khawvel awptu chu i ni a, amaherawh chu khawvel i awp reng dawn lo tiin khawvel in awp zel dan tur, khawvela lal zel dan tura kha Nebuchadnezzar hnenah Lalpan a hriattira kha Daniela'n a awmzia a hrilhfiah ta a. Khatah khan Nebuchadnezzar-a khan Hei India ram thlengin awp a ni aw, Babulon khan. Khawvelah khan lal zel kha a beisei a, chuvang chuan bungthumah phei chuan a lu rangkachak a awm tangka rua tih khan a din duh lo a, a vai khan rangkachak hlangin a din a ni tih kan hria a. Mahse, Babulon kha lal reng tir tum mahse Pathianin a remruat ang lo hi chuan tumah a kaltir ngai lo. Chuvang chuan Babulonin rangka chak hlirin kha milim kha din mah se, Pathian remruat ang thlapin Babulon a lal reng lo a, a dawtah Medo-Persia in a va ti tlawm a, hei kan zir tur chu ni ta a. Chuan Medo-Persia pawh kha lal reng lo va, dar a kawngin a entir Greek lalram khan Alexander-a ropui em em a khan a ti tlawm leh a, hei Pathian remruat vek a nia. Chuan Greek zawh tawh hnuah khan Rome in khawvel awp leh a, Rome atang ram sawm keh darah tunin kan ding mek a, khawvel tawp kan neih hle tawh a ni tih kha Daniel-a hian khawvel lal indawt chho zel dan tur kha a lo sawi a. Hetah hian engatinge he milim ah hian he rangkachak hi a ropui teh reng nen hian heng tangkarua silver kan tih maw? Heng dar te, thir te, lei leh thir inchawhpawlh ai hian a ropui teh reng nge hian a lal chhung hi a rei lo em em mai ni. Babulon hian kum 66 chhung chauh khawvel an awp a, Medo leh Persia chuan kum 208 khawvel an awp a, Greek sorkar hian kum 163 an awp a, Rome hian kum 500 chuang a awp a, chuan tunah hian Rome ram keh sawm ah hian kan awm mek a. Engatinge heng ram pali ah hian rangka chak te chu hlu a nia, a beng pakhat chaw pawh i hlep se a dang zawng zawng hi a lei vek thei ang chu. A beng sawi loh a nap khir chaw pawh ka entir nan maw? Entir nan a nih chu. Rangka chak hlut zia chu maw? Heng thir te mai mai hi chu a lei zo vek ang. Chutiang khawpa ropui si a chu engatinge kum 66 chhung chauh khawvel a awp kan tih chuan Pathian pawi a sawi a, Pathian ngeng a chhun a ni he Babulon hian. Pathian pawi a sawina kan an zir dawn a, bukin a awm reng a, Lal Nebuchadnezzar-a kha vawi tam tak bukin a awm a, a pass hlo a ni rawh u. Kum sarih chhung khawi ang nge kha a tal kha sebawng ang maiin ramah a tal a, a tawp a tawpah chuan a inngai tlawm ta a. Lal Nebuchadnezzar-a hian remna chiah buaipui a ni. Daniel-a bungli-ah hian Nebuchadnezzar-a pian tharna thu kan hmu a, mahse a fapa Belshazzar-a khan buka khan. Babulon lalram a awm mek a kha reilo te a bukin a awm a, a tling lo ta thuai mai a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan Pathian temple zudawm nana an hmang a kha Pathian ngeng chhunna lian tak mai a ni a. Pathian hian a temple hi a roh em em a, chu chu Babulon khawvel an awp rei lohna chhan a ni. Kum 66 chauh an awp a, a tlawm nghal ta ruai ruai mai a ni. Pathian Jerusalem temple khawih chhiat a hi Pathian huat em em mai a ni a. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh Jerusalem temple ai ropui zawk a thisen a tlan he kan taksa ruang am Pathian chenna ngei mai hi i tih khawloh zel chuan i vanglai in tih thluk i ni ang. A hlawmzia chu maw? Engatinge kum 66 chi hi Babulon hian ro a rel kan tih chuan Pathian temple a ti khaw lo a ni. Zuin nan a hmeite nen nawm chen nan an hmang a, chu chu ni a tlawm chhan a chu. Thil dang a ni lo, Pathian pawi a sawi a ni. He rangka chak ber ni si a lal rei lo em em mai a, chutiang chiah chuan Pathian temple kan khawih chhiat zel a, tunah hian bukin kan awm mek a, speaker tam tak tak he khuain an lo kal thin a, bukin i awm mek a, tunah hian bukin i awm leh mek a, chuta pawha i luilawn thil Pathian temple khawih chhiatna meizial sa dah kha i la hlan phal lo a nih chuan a kit thlu mai ang che. Hei hi Pathian hmangaihna aw a ni. Chu chu i hre reng ang u. Chu chu a tlawmna chhan bul ber chu a ni. Chu chu chipchiar deuh zawkin i zir ang aw. Bukin i awm a, i tling ta lo a tihna chhan hi hetiang hian kan zir chat chat dawn ang a. Daniel bunga chang 25 atanga hnih riat zo hi a ni a. A chhiar thei apiang chuan min chhiarpui dawn a nia. Tin, heti hi thuziaka chu a ni e, Mene, Mene, Tikal Operation. Tin, hei hi a hrilhfiahna chu a ni, Mene, Pathianin i ram chu a chhut zo ta a, a tawp a thlen ta. Tikel, bukin i awm a, i tling ta lo. Peres kan ti mai ang aw, hei chhiar har ka ti khawp mai a. I ram chu thenin a awm a, Media leh Persia hnenah pek a ni ta, a ti a. Thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Bukin a awm mek a, kha Babulon kha mahse a tling zo ta lo a ni. Chutiang chu kan niang ti a van hlawm em tawh rawh u, kan ringtu nunah hian. Daniela bunga hi Babulon tlawmna thu a ni a. Hetah hian Daniela hi kum 80 chuanga upa a ni tawh a, tar tak a ni tawh a ni. A thiantei chu an lang tawh lem lo a, an thi ta nge aw niang tih te pawh ngaihtuah tur tam tak a awm a. Babulon mite hian tuipui an nei a, chu chu ei leh in hi an tuipui a, an thupui ber a ni. Naktukah eng nge lo thleng dawn kan hre lo, vawiin hi nuam takin hmang ang u tih khan tuipui ber a ni. Ei leh ni an tanna hmu lian tak mai a ni a. Chhui mite chuan he Babulon tlawm zan hi October ni 12 BC 539 kha a ni an ti a. Heti hian changkhat hi kan chhiar anga Lal Belshazzar-a chuan a mi ropui sangkhat te ruai ropui tak a ṭheh sak a, sanghmaah chuan uai in a in ta a tih hi kan hmu a ni. Chuan Belshazzar-a chu tlema a han kai deuh tan chuan tihsual a nei chho tan ta a. Chhiar leh ila, Belshazzar-a chuan uai in a in deuh chinah chuan rangkachak leh tangkaraw bung bel a pa Nebuknezara, Nebuchadnezzar-a Jerusalem biakin ata a lak chhuah chu rawn la turin thu a pe a. Lal leh a mi ropuite leh a nupuite leh a hmeiten uai in an in an inna atan thei le. Ka pa dam laia Jerusalem Temple bungbel thianghlim kha va la rawh u. Ka pa khan a khawih ngam lo a, a ho em mai va la rawh u, va la rawh u. Hei, a kai tan ta a ni maw? Zu an in khan kai tan ta a. Chuan a hmeite nen chuan mi sangkhat chu tam hei mi sangkhat te nen khan a hmeite nen maw lal khang mipui lal upa te nen khan nawm an chen ta. Chutah chuan an Pathian an chawimawi lai tak kha a ni a, en chhiar leh ila. Uaiin chu an in a, rangkachak te, tangkarua te, dar te, thing te, lung te a siam pathian te chu an chawi mawi dur dur a. Chumi lai tak chuan mihring kut zungtang hi a lo chhuak a, Lalin Lalin bang kulh kawngkhar dahna ep lamah chuan a rawn ziak ta a. Tin Lal chuan a ziaktu kum kut tum bung chu a hmu a ni. Mahse a thuziak hi an hrethiam thei ta tlat lo mai a ni. Tah chuan Lal chu a khur ta a ni. Inchhiar ang aw. Tichuan Lal chu a hmel a dang a, a rilru te chu a buai zo a buai zo a, a kawng ruh chuk tuah te a zawi zo a zawi zo a, a khup te a inkhawng hlawk hlawk ta mai a ni. Zu a ina nawm a chen mek lai chuan a hmeite nen lam a thlai a, chhuatpui rem mam laiah tih pawh kha khatiang an sak vel lai tak kha a rinawm a. Nuam taka nawm an chen lai khan kut tum a lo thlawk a, bukin i awm a i tling ta lo tih kha a lo thlawk a ni. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista lo kal hunah pawh nawm kan chen lai tak hi ni dawn a ni. Chu chu nang leh kei pawh buka kan awm mekna chu a ni a. He mi zana thil lo thleng tur hi Zawlni Isaia hian a lo hmu lawk a, bung 21 sanglia hetiang hian a lo ziak a ni, Zawlni Isaia hian. Ka thinlung hi a thaw hlawp hlawp a, thil rapthlak takin Mi a ti hlau a, tlai nem ka ka nghahhlelh thin kha ka tan khurna a chang ta a ti maw? Chu Zawlnei Isai hian he Babulon chhiahna rapthlak tak mai lo thlen zana lal ber Belshazzar-a awm dan tur hi a lo hmu lawk a, chu chu a lo thleng ta a ni. A mang ang lutuk chu a phili ta a, a pa Lal Nebuchadnezzar ang chiah khan Daniel-a rawn hmasa lo chuan Daniel-a kut hnuai awm zawk dawi vaih thiam te, ai kaih thiam te, ai sen thiam te, kaldai mite kha a ko hmasa leh ta a ni. A chapo zia leh Pathian a hawisan zia chu khati khawp khan Daniel-a ropui zia leh heng dawi vaih thiam A pa dam laia hei hi a pa tiin Bible khan a ziak a, then chuan a tupa te an ti maw Belshazzar-a hi. Enga pawh chu ni se kha kha buaina tur awm loah ka ngai a, a fapa ka ti mai dawn a. A pa dam laia khatia mumang rapthlak tak a nei a, Mithi ko thiam te, ai ai kaih thiam te hian mithi an ko chhuak a, khang mithi thlarau kan tih ang chu maw? Mithi thlarau biakna hi Babulon atanga heta atanga rawn kal tawh a nia. An rawn ko chhuak ta mithi thlarau kha an bia a, thil thleng tawh leh thil thleng tur te kha an hrilh thin a ni. A chhan chu Setana hian thil thleng tawh hi a hre chiang lutuk a maw? Chu ngo pawh chuan an tih theih loh a kha Daniel-a khan vawi tam tak a tihsak thin a. Hetah hian Belshazzar-a hian Daniel-a ko hmasa lovin a pa tih dan ang chiah chuan heng aikaih thiam te, dawivaih thiam te a ko ta a, mahse a chhanna an pe thei lo a ni. Tah chuan Lalnu Mangang chuan a lo au chhuak ta a, Inchhiar teh ang. Tin Lal leh a mi ropuite au thawm avang chuan Lalnu chu ruai thehna inah chuan a lo lut a. Tin Lalnu chuan, Aw Lalber, kumkhuain dam ang che. I rilru chu buai suh sela, i hmel pawh dang hek suh se, tiin Lalnu i lo zuang lut ve ta a ni. Aw Lalber, hmanlai hian mipa hi an lo va han dah chung nung awm em tiraw? Kha Sari pawh khan Abrahama kha engtinge koh thin kha ka Lalpa a ti. Mahse tunlai nu ho chuan ka Lalpa tih hi chu za pakhat pawn awm ka ring tawh chiah lo a. An lo awm a nih chuan le an lo awm a ni mai thei a. Hmanlai mite hian an pasal te an lo za em em mai ka Lalpa tiin an ko thin. Mahse tunlai nupiang thar thar ho hi an pasal te an zah lo tulh tulh a mi aw tih thei hi kan nia. A piang thar lo lo hi an pasal te an zah niin ka hria tunlai nu ho hi maw. Inti piang thar thar hian an pasal te hi an ngam riau thinin ka hria chang hi chuan kha lam chu dah tha ila. Chuan Daniel-a chu koh a ni ta a. Dawivaih thiam te, aikaih thiam ten A chhanna an pek theih tak loah chuan Lal hmaah koh a ni a, Lal chuan heti hian a lo sawi a. Hetah hian a ropui em em mai a Daniel-a ropui zia kan hmu a, kan chhiar ang e. Tichuan Daniel-a chu lal hmaah an rawn hruai lut a, lal chuan Daniel-a hnenah, Daniel, Juda Juda sal tang fapa zinga mi ka pa lal berin Judai ram ata a rawn hruai a chu i ni em? Kan duh lai taka chu hei hi nia, nangmah ah chuan Pathian te thlarau a awm a, enna te, hriatthiamna te, finna tha fawh, finna tha fawr bik te nangmah ah chuan a awm tih hriat a ni tiin i thu ka lo hria a ti. Daniel-a chanchin an hriat dan kha hlep ru thin tiin an hre lo reng reng. Hriatna te, finna tha bik nei te, a bik taka ka duh chu Pathian thlarau nangmah awm a ni tih hi an sawi dan che ni, a ti a ni. Daniel-a hian thlarau mi a inti ngai lo va, amah erawh chu miten an hmu thlarau tlat mai a ni. Engvang nge Daniel-i thlarau mi a nih kan tih chuan ni khatah vawi thum tawngtai thin a ni a. Chuan a thlarau mi na taka chu milian leh mite ang khat hian a ṭit vek. Chu chu ni a thlarau mi na chu. A hnena lo kal reng rengin mite ber pawh ni se, milian ber pawh ni se dik takin ro a lo rel sak a. Chuan hlep ruk theihna tam tak kha nei ni. Nebuchadnezzar-a'n kum sarih chhung sebawng ang mai awm lai khan Babulon roreltu a ni a. A duh chuan an inti hausa vak thei, amah erawh chu thlarau mi a nihna tak chu a ei ru ve duh lo, a ei ru ve duh lo leh a insum thei leh mi zawng zawng chunga nelawm taka a awm thei kha a thlarau mi nihna chu. A hlep ru ve duh lo reng reng, a ziak bo duh lo, a ziak bo thei. Chu chu ni an ngaihsan em em chu. Babulon a han tlawm a, Medo-Persian an awp pawh khan Lal Daria khan amah venghim turin President pathum a thlan zingah khan a thlang leh nalh mai a ni. Medo leh Persia lal Daria pawh khan entin nge a tih? Thlarau mi tiin a ko tho tho a ni. Chu chu thlarau mi kan tih te chu mi rinawm kan tih te hi thlarau mi an ni. I hrilhfiah thei chuan lawman pathum ka pe ang che a ti a. Chutah lawman pek a tiam a chu puan sen duk sin tir i ni ang a, i nghawng velin rangkachak thlai diat awrh tir i ni ang. Ram roreltu pathum zingah hian pakhat i ni ang tiin lawman pek a tiam a ni. Babulon mi reng reng chu thil an intihsak hian lawm an pek an intiam thin a ni. Chu chu Babulon mite tihdan phung a ni a, lawm an insiamsak hei hlawh avanga hnathawh maw kha kha a ni an tum ber chu. Chutah chuan Daniel-a chuan ti hian a chhang ta a ni, Lalhma chuan i thupek chu nangma ta ni sela, i lawmman chu midang pe ang che. Mahse ziak hi lal ka chhiar sak anga a hrilhfiahna chu ka hriat tir ang e, a ti ta a ni. I lawmman min pek tur kha midang pe rawh. Mahse i mamawh he thu ziak hi ka chhiar sak ang che, a ti a ni. Huaisen em emin Daniel-a hian hlawh phu tawkin hlawh phu tawk chauhin lal rawng a bawl ve ngai lo. A tih tur ka that en a ti ni mai. Hetin Lalpa zawl nei chuan a sawi a, hlawh bituk hu chiah zela thawk duh mite reng reng chu Pathianin a hna thawk turin a ko ngai lo a ti maw? Tunlaiah chuan hlawh bituk hu chiah hian Lalpa rawngbawltute pawh hian kan bawl ta niin ka ria. Kan theihna zawng zawng hian lal rawng kan bawl lo thin. Chu chu Daniel-a nunah hmuh tur awm ve lo re re. Chuti chuan lal chapo tak hnenah chuan a pa dam lai a thil tih sual zawng zawng a chapo zia kha a te a te sepin kan tiang chu maw engkim mai kha a hrilh vek mai. A pa a inhnuh hniam loh avanga hriam tam tak a tawrh dan te, Lal Nebuchadnezzar-a lo sual zia leh a chapo zia kha a han hrilh dap a. Chutah chuan heti hian Lal Belshazzar sualna chu a sawi chhuak ta chhunzawm ta a ni. A chhunzawm ta. A fapa Belshazzar sualna chu chiang em emin Daniel-a hian darthlalanga kan in en a, kan inhmuh ang tluka chiang hian a hrilh ta a. Inchhiar teng le chang 22 ni thum ni liah chuan tin nang a fapa aw Belsazar heng zawng zawng i hrena a i rilru i ti hniam lo a ti. A pa atanga zirlai zir theih zawng zawng kha a zir vek tawh a. Chapo hlawhawmzia te, Pathian bungbel thianghlim khawih hlawhawmzia te i hre vek tawh mahse i inhnuk hniam duh chuang lo a ti. Van Lal pa chungah chuan i inchawi sang ta zawk a, a ina bungbel te chu i hmaah An rawn la a, nang leh i mi ropuite, i nupuite leh i hmeite nen uaiin in nan in hmang a, tin tangkarua te, rangkachak te, dar te, thir te, thing te, lungtea siam Pathian hmu thei lo, ngaithla thei lo, hre thei lo te chu i chawi mawi a, Tin, Pathian i nunna leh i kawng zawng zawng a kuta kawltu chu i zah lo va, tichuan a hnen atangin kut tum bung chu tirh a ni ta a, he ziak hi a lo inziak ta a nih hi, a ti. Kha zanah khan Belshazzar-a khan Pathian bung bel thianghlim kha la chhuakin zu in nan hmang lo se chuan a tlawm hrih dawn lo a lo ni. Kan man thiam tawh bukin i awm a i tling tal lo a ti a kha Belshazzar khan kha zanah khan rui tho mah se Pathian bungbel thianghlim kan nawmna takin la in Pathian sawi chhiain an Pathian te kha chawi mawi dur dur lo se zuin nan hmang lo se chuan Babylon kha a la lal dawn tihna a nih chu. A chhan chu milimah khan enge kha ropui ber kha rangkachak a siam chu a lu Babulon kha a ni. Khang thir te, tangkarua te chuan enge kha dar ti ai khan rangkachak hi khawvelah lal rei ber tur a ni. He ram pali ah hian maw Babulon, Medo-Persia, Greek, Rome aia khawvel awp rei ber tur zawka chu Rangkachak hi ni a hlu ber. Mahse kum 66 chauh engatinge khawvela a lal kum za chuang kum za ni chuang kum zanga chuang lal an awm lai a. Engatinge he rangkachak hi a lal rei loh kan tih chuan bukin a awm a, a inchhir duh lo a, a inhnuk hniam duh lo a, Pathian temple bungbel thianghlim zunawm zudawm nana a han hmang lui chiak a, Pathian chuan a sa tha nghal hmuk mai ni. Chutiang chiah chuan unau to vawiin zang nge he biakin ah hian speaker tha tak tak an lo kal tawh. Tunan bukin kan awm mek a maw? I hmuam ngam leh hmuam zel a, i duh leh chuti hian pen par leh zel rawh. A dik em? Bukin i awm mek a ni, bukin i awm mek a ni, i duh leh ler rawh. A dik em? Pau ler in awm em? Hmeichhe pawh um du dut in awm em? Babulon sualna a ni, Babulon sualna a ni. I duh leh hmeichhia pawh um du du la, i duh leh tin tin ti leh la. Pathian temple khawih hi maw a tuartu tur chu nangmah i ni. Babulon a tlawmna chhan chu eng maw? A inhnuk hniam duh lo a, a inngai tlawm duh lo a, a sim duh lo a. Pathian temple a khawih bawrh banga kha a ni. Kum 66 chauh a lalna chhan kha kum zanga chuang Rome heta thira kha maw Rome-a kha kum zanga chuang a lal a nih chuan kha rang rangkachak chu khitah a lal tur a nia. A chapo kha a ni pawi em em ti hian kan en chiang a, a rilru a ti hniam duh lo a, a inchawi sang a indah sang em em a, Pathian bungbel thianghlim uaiin in nan zu in nan a hmang a, nupui nei reng si hmei a nei kha Babulon sualna Lalpa huat em em mai a ni. Chuan enge kan sawi ang khan Pathian bungbel thianghlim An Pathian te chawimawi nana a hmang a kha ni Lalpa huat em em ni. Chutichuan thuziak chu a hrilhfiah ta ni. Inchhiar leh ang le. Tin, hei hi thuziaka chu a ni e, Mene, Mene, Tikal Operation. Tin, hei hi a hrilhfiahna chu a ni, Mene, Pathianin ram chu a chhut zo ta a, a tawp a thlen ta. Tikal, bukin i awm a, i tling ta lo. Peres kan ti ang aw, i ram chu thenin a awm a, Media leh Persia nen pek a ni ta, a ti a. Tunah chuan Lalpan i lalram hi a khar sak ta che, i tling zo tawh lo a ni. Chuan, tichuan Belshazzar-a chuan thu a pe a, Daniel-a chu puan sen dup an sintir a, a nghawng velin rangkachak khai diat an awrh tir a, a ramah chuan roreltu pathumte zingah pakhat ni turin a ni tur a ni tiin a puang ta. Mahse, kha zan la la khan Babulon chu a tlawm ta a ni. Chumi zanah chuan Kaldai lal tunge kha Belshazzar-a chu tha a ni ta a. Tin, Daria, Media mi chuan ram chu an chang ta a, amah chu kum 60 leh kum hnih vel upa a ni. Medo leh Persia khan a run ta ti tlawm ta rup mai a ni. Hetlai ni history pakhat han belhchhah leh ka duh a awm a. Babulon hi a chapona em em chu a hausa a ni. Hetia Medo Persia in a run dawn pawh hian kum 20 ei vel a inchhek khawl mek a ni. Hei hi a lema kan hmuh ang hian Babulon lai takah hian Euphrates luipui hi ti hian a tan tlang a, chu chu an hausakna thuruk a nia. Tui a that chuan ram hi a tha a ni aw. Kum khata an thar hi kum khata an ei seng lo reng reng. A sawi uar ho phei chuan kum khata an na thawi kum 20 vel an ei thei ang tih tlukin an sawi uar thin a ni. Hetia Medo leh Persian an lo run dawn pawh khan hetian an kulh rup pawh khan mak an ngai lo. An ngeng pawh khawih pha lo. A chhan chu an kulh kha a chhah tawk a ni. Tunlaia RPG kan tih te aw a awm ve si lo a maw? Zeiluang kan tih ang chu zeiluang lianpui ah khan nawr lirah an han hung a, an han nawr a, an han sawh dawt dawt a, khatia tih chim thei lo tura siam kha a nia. Chuvang chuan Babulon mite hian maka an ngai lo a, heti hian ziaktu phei chuan an ziak a, he kulh atang hian an eitur buhfai kha in duh mi kha, kan ram hausakna in duh mi tiin khang Medo leh Persia sipai ho kha maw buhfai te nen hian an vawm kual vel an ti, an hausak tur zia chu maw maka hian an ngai lo reng reng Babulon mite hian. Medo leh Persia sipai te hian engti khawp pawn kum za pawh run tum mah se an run theih an ring lo a ni. A chhan chu an ram thil thar kha a turu lutuk a maw? An hausa turu lutuk Babulin chutiang a tlawm mai mai tur a ni lo reng reng. Mahse zan khat thil thu lekah a tlawm a ni. Engvang nge an in veng tha lo mawle? Eng an ven that lo kha? Euphrates luipui an veng tha lo a ni, an veng tha lo. Vawi leh khatah a kang chak, a kang chat rup dawn lo reng reng Euphrates luipui hi maw? Luipui lutuk taka vawi khatah a kang dut dawn lo reng reng. Zawi zawiin an la peng kha nia. Babulon tlawm ti tlawm tur hian Medo leh Persia hian vawi leh khatah Euphrates luipui tin an tan phut lo. Zawi muang hian inches te te hian a kang ka ring. Lui hi maw? An luipui hnar ber, an chakna hnar ber leh an inchhuahna hnar ber Euphrates luipui kha vena chang an hre lo. An kulh leh an hausakna kha an inchhuang a ni. Tah chuan Euphrates luipui chu zawi zawiin a tlem a tlem a tlem a tlem a, kha zana khan hetia khua kang chat theih rup tur khan a tlem tawh tihna a ni mai. Kan man thiam em? Chutah chuan an chan loh khanah Euphrates luipui chu an an dang kang chat ta rup mai a le. A chhungah an ni lah Pathian bungbel thianghlim nena zu an lo chen lai kha lo ni bawk sia. A in ready si lo a, Medo leh Persia chu an lut a, chu lui kang chatah chuan an thil nghauh nghauh mai. I lo chapo sual ange, i neihna te kha i lo chhuang palh ange, i pumpui ber i ven uluk loh, i uluk loh chuan maw i cancer ang i thi tup mai ang. A dik em? I neih sa pawh kha i chen ral hman lo ang unau. He Pathian temple hi maw i ven uluk loh chuan maw Lalpan tawk a tih chuan maw a zahngaihna i chunga a lak kian chuan maw i pumpui maw i cancer anga i neih pawh chen da hman loin i thi mai ang. Babulon khan engmaw an ven uluk lo, an nunna hnar ber Euphrates luipui kha an veng uluk lo a ni. Chutiang chiah chuan maw tuna kan ven uluk lo chu maw kan ka he kan nunna hnar ber kan pumpui min control tui kan veng uluk lo a maw a ni lo i thun i thun chuan a pang che rup mai ang. Tunin bukin kan awm mek a. I tling ta lo min ting ti van hlawm em? Mi chapo te reng reng Lalpan a hnuk hniam thiam lutuk a maw? Chhiar ila. Chutiang bawka mihring indah sang vel a hmuh chuan a lawm em em a, amah ang bawk khan mihring chapo indah sang ho hma bak chhiatna leh boralna chu a hmu chiang em em a ni. Kan en chhunzawm leng a, milemte leh Pathian biakin pawhin enge inremna an nei? Keini zawng Pathian nung biakin kan ni si. Pathianin anmahniah ka awm anga, anmahniah ka leng bawk ang, tin an Pathian ka ni anga, anni pawh ka mite an ni ang, a ti ang khan a ti. Pathian biakin hi Jerusalem ah a awm tawh lo a, tunah chuan keimahni Pathian biakin ka ni tawh a ni. Pathian biakin ti bawrh bang ngamtu i nih chuan Lalpan i tling zo ta lo e min la ti dawn a ni. I chhiar leh ila, Pathian in i nih leh Pathian thlarau nangmah ni awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo vang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e. Pathian temple ti khawlo ngamtu Babulon kha engvang nge a tlawm hmat kan tih kha aw. Rangkhat chak hlawm a nia, rei tak lal tur a nih laiin Pathian bungbel thianghlim a ti khawlo ngam a, Lalpan a hawisan a ni. Chutiang chiah chuan keini Kohhran ai baka he Pathian bungbel thianghlim kan taksa hi ti thianghlim tur a ni tih inzirtir Kohhran dang an awm tawh chuang lo. A dik em? He Kohhran ai baka Pathian bungbel thianghlim ngai pawimawh hi kan awm lo reng reng. Tete atangin meizial sa dah kheini tuibur ti lo tur inzirtir kan nia. Heti chung chung pawha la ti ngam hi chu maw Lalpan min la hawisan dawn khawp alawm. Inti ngam leh ti zel ro a la hawisan dawn khawp chu. Inzirtir lo kohhran kan ni lo. Kan pian hma atang tawh a nu pum chhung kan awm lai atang tawh inzirtir kan ni. Naupang te atanga ti lo turin inzirtir kohhran hian e a bawhchhe ber te kan ni leh ta. I ti lui zel in chuan Lalpa za ngaihna i tawng buak chuan maw i la chiau vawng vawng dawn i khur hlak dawn aw dik em a khup te kan khawng a ni ko khawng hlawk hlawk a ngaihna ka tawn chuvang chuan he game hi e Lalpan i tan a buatsaih a ni. Ho inchhirin i pan mai ang u. Lalpan min tih khaw loh hun hi i nghak lo ang u. Cancer kan vei tawh nu pian thar i tum lo ang u dik em? A tlai ang, a tlai ang. Tun hun hi Lalpan i tan a buatsaih a. I chhiar teh ang he tawp nan a ni. Pathianin bawlhhlawh turin min ko si lo va, thianghlimah min ko zawk a ni. Chuvangin a pawisa lotu chuan mihring pawisa lo a ni lo va, Pathian a thlarau thianghlim pe thintu cho chu a pawisa lo a ni zawk. He Pathian chenna in pawisa lotu chu thlarau thianghlim pawisa lotu an ni a. Engtinge tih kha Isua'n, Pa, sawisel chu ngaihdam theih. Enge ngaihdam leh theih kha? Fapa, sawisel pawh ngaihdam theih. Enge ngaihdam theih loh kha? Thlarau Thianghlim. Israel ho, Juda ho khan Pa Pathian an sawichhiatna chu enge? Zawlneite nasa takin a au tir a. Baptist tu zawna ngei pawh lu an tan sak a. Chuan a fapa Isua Krista khawvela kum thum leh chanve a tir leh a, sim an duh mahse an sim leh thin lo, an luh lul a, a tawpah chuan anmahni ngeiin kraws ah an kheng bet a. Kum thum leh a chanve hun an la nei a, hapta 70 hmang zo tur khan enge lo thleng kha Thlarau Thianghlim Pentecost ni khan a lo thleng a, Thlarau Thianghlim chuan kum thum leh a chanve a han zilh hau leh a. Mahse Thlarau Thianghlim a khat Setefana ngei pawh lung an den lum khan Israel mi Juda mite hi kumkhua tan Lalpan a hawisan a ni. Pathian hian a fate a kohhran te min hawisan lawk ngai lo. Mahse hawisan hun erawh chu a nei thin. A dik em? Luhlul te, chapo te, intivei te, I pawisa an ka in lo, nang a thu tel lo, pi ang chi te maw tawngkam hman miah lo. Tunah hian Pathian bukin in awm a, in tling zo dawn em min ti a ni. Pathianin min tih khaw loh hma hian ho u, Lalpa ka lo haw e, heng zawng zawng hi ka rawn hlan e ti mai tur kan ni. Kan sawi ang khan Pathian bungbel thianghlim khawih hi he leiah pawh hlau leh khurin an boral a, nakinah an chan tur pawh chu a rapthlak lutuk. Tunah hian Pathianin khawngaihna hun kan chunga a hawn lai hian Lalpa, Babulon ang chuan min kit thlu ve suh. Lalpa, ka sual ka sim e, ka lo kir e, ti mai hi kan tih ve theih tur awm chhun a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.